ole chỉ bảy vết rồi đi ra cái tí vậy là vlog ang zo hen ka ti kha tong ren khop maya ma se camera hi camera te ka ti mai khi test ka du sia chu wangin ti hen ka i siam lai order ka siam lai ka ron tilang pu hop don ni loen sak sa sa bo ni tuanin ti chuan thei tin thi na ri chuti te pokon soi thonga kan mai khi a kal kha he thalo test ka du sia tin guest online hian a beng chengem ti te nghe âm man tlak do nem man tlak tak tak do nem ti te set ka duwa chu wang chon melo en sakha pham do nia chuan ka tel hi pa hian helai mi awi ka siam tur hei an kat tho ania hi paneer butter masala tur ne paneer om to hi paneer ne hi chuanin besi sama ma chuan hi beef dry fry tur ania beef au boka chuan nei tomato te oma mushroom soup beef tur ne boka chuan bamboo shoot tur ania hi bam azone tu zong lo azone tur ni chu o ka soi sul ni kili ka soi sul le china ke ma hi lo ti chuan hei kan tel da ha lo sa tong reng khop maya ti chuanin beef dry fry tam son kan chon do nei tel hi ti khan thế mà đại được rất cần đúng không cần mong là chuan ama saberin purun var chop hi kan thak nga chuan purun sen po a chop thawin kan tom ta vek thawin ka thak le a gana recipe hi mai khi culture ngai ra kan sei ve ze ra chuan carrot ta kati purun sen le capsicum kan thak a hei hi capsicum hi cái tui ka tia capsicum hian akirim tui ka tia noodle sapon ni thau capsicum tel hian ati tui le zual capsicum rim hi han nam cham mai se la tui em mai di ti chuan bong sa le tomato ve ha ka thak to a black pepper kan thak anga ti chuan chi kan thak le potanga chuan oyster chete oyster sauce ani hi chuan vinegar hi kan thak tak bok nga dark soy sauce ani a hi Singapore company ani a chuan ginger garlic paste so thing le purun var hel som khania hi so thing le purun var hel som hi ai zat che tur ani a so thing le purun var kan man tur ka ai zat che in ti chuan atei chi arim hi adi che ani cái simple đấy là vậy ạ tùy một al sam si rồi tùy không tak cái gì vậy tất nhiên thì rồi xuống lệ ta cắn đà lệ mà tiền order vẫn chịu cắn vui lâu khóc mày ạ chuan hey hi mushroom soup beef tur ania hey không ai lâu đã luôn đấy mày mushroom soup beef tur ania hi bong sat chum na tui ka manga tui atan hian hey amom be ang chi kha o thang ang chi kha ala kai ala eng lawa chuan hi mushroom ania hi mushroom le bong sa pa le bong sa ni phan kan telanga chu ti chuanin veg capsicum ai how chu ka vlog ti vela khan atam to masek kan sei te sim simanga capsicum te cabbage ziklum ani chu purun sen le carrot te ani chuan hi tam lutuk lovin
kan tha ka nga ha kan chuang so bar bar pa ka chuangin so te to black pepper để làm chỉ chúng ta hiện là gì nó một tôi tem còn để làm chuangin dark sauce book ha rồi vinegar anh ya kan vinegar hi mi hi ya cái chuangin control thì kiểm soát cái này đâu mà là rồi thì hắn lâu là lúc là control kan siam sập lúc này thêm thế thì chuangin control cái siam dấu đó cắt thế là ngà thì thích tu tu ra nghĩa hay gì thế kan tel bel yang chuan artui khat ka chakoya chu tlem te thì hàng cái thằng ngõ aron zam chi me don chuan in dania ka tela ginger garlic paste mo ka atom pera hi telila thì chuan arim atha artui kan tel rim le sa thang rim tur ve kha ati re ve ka ati em me ya khatiang rim ve kha lo ga min khan kan pick up to mấy đồ này thì chuan naga food kan siam ve thuang tu na chuan kan naga food siam na tur man ru ho hi china khang an tilang to hi tomato le purun sen ani a thì chuanin heta hian hi bekang ani bekang re pro ani ama se mi zo inan re pro ang che hi ni lo deuh hlek a hi te min an ti dang lam ve deuh hlek mi zo re pro ne he an chui nang deuh tho bekang na dang lam vak thu kha om lo boka atui em me tiang hian lo siam ve ulo buk sarep chum min sa te in kol phai chon ol sama ei in ei khom lek lekin tian in siam thei me don ti na nia chon prun sen le tomato kha hian kan tha ga atui le tui lo in sin du pon kan dora hian don kal la ava tui ve in ti chuan in tina te in kol ve anga hemi ad ang lo hi a bekang a hi mar vela leitur om renga na du tan chuan thil siam har sabat ani lawa hirbel pang aya in hirbel pang aya ti hian an chakko yanga purun sen le tomato ka chuan lemin a koi ve de lat ta mo pia ai tiang hei tuna po zor ve tan to a zor ve tan ta mo pia hianin hemi hi kan tel mai don ani bekang re pro hi indu dan angkhan atak le tak lo ka chu in ti thea bi jan hemi jong jok point tel vek thea dang point tel le bel le the thawa keng vel chu nia mà sẽ tầm nước tục chu a tuy khá lâu mới thấy cái gì tu a tộc chị
khi ông về à ô vào làm khi chú chứ anh đi làm tôi này tôi xin đâu ginger garlic paste ani tu na ka tel khamo an ginger garlic paste ka kan tela ti chuan hei hi chili paste ama po video ka da to na kha ania hei chili paste marcha hera som kan siam tui le khania a thak tang reng khom mai tun chu mi phei chu tel tam ngai lo khat mai na ka pu ni chu thak lar tur ani ti hi ani deuh singa ma se a thak ta view ni tu na mi po kha i chili tel lam wat wat ani ti khan vok sare pha ka tel le ta ti chuanin tuna chuan chi chi ka telanga ajinomoto i chhate kan tel bawk anga ti chuan black pepper kan telanga khan tui vok sare chunga tui kan lo nei to chi ro kan lo hmang zo to chu wai tui pa ngai kan telanga a tui chu kan du tam da sirin ni ta sela cái chứ cần pek nó tụi hiện là lên cầm lúc tục là bao customer ai tụi thế anh ấy vangin cái cần chuông sâu bar bar anga đợt đi sẽ cần pula để khan kan mai khi ala kalmo khal to dang e à lâu đấy không thì đây cần bảo ạ các sao full papa các cái lâu anh giết vóc là bluetooth nem khác cậu coi giết lâu mà ý ông gì à trên khán giả nó làm mong tập rồi thì khó là dấu lệ tới đây rồi khó cái menu ở hiện rồi đây đúng nhỉ chuan smoke pork azone pin nào mà khó cần phải tên lệ khám đúng nhỉ paneer butter masala ami tur ani ya tu đó có sai cái gì sẽ thay la ei lo lam nang e cái cameraman hi chemwang tu ba hi paneer butter masala tur ani ya makhani ani ya chuan amai makhani ani ya tomato tanga siam ani ya Indian food ani ya fresh cream ani tu na mi kha a pizza chu ni thau na chu pizza te kan da chu wangin kemin alo da vele do thak thina pizza da re chu tu na mi ka tel kha chicken powder ani ya pizza thil da re chu mok sashing te po handai la sashing te po ada ve tel tel thai chu chu sian ve mai tan a tha ni a tha le ni chuan butter butter masala ani na lai taka hian butter hi adu tamang reng khop mai a he thil hi ti chuanin masala te pawh kan tel vek to amaro chu garam masala le kitchen king kan tel vel lenga tui chete ti chuanin food color hi ka tel dawna hi orange red thau chu ani amaro chu
kan man thin ang kha ni lawa chunga polythene infection le thung wang man pis om vek long a company ho boy orange red ve thau si hi ai nang vek ron siam mai tu hi ni daro John paneer hai kan telanga ti khan sak maya ti kha chuan chamai tui tak mai kan siam zo ta dera dania dani hi eng ki mai in rola tangkai em mai ni ti khan kan pick up thei ta customer te kan ei tir thei don ta cameraman chi kan hak to cameraman hi sakte ya the great isak tu tua ani hi paneer butter masala ani a then te chuanin an ko dan te pawh inang lawa paneer makhan wala te pawh tih thei thawa chuan war olok o butter chate in karon chei ve leng o ti khan hi ane manga atuyanga alung kual mai don ani ti khan kha zong kha ani ti chuan plain rice ala tela ngoro rice kan steam meka kan suak lo lo ngai không à pakhat ani ang heu rice pathum lai ani mai ngoro chul hian ni tlat ni ngoro rice borin a dei lo tat kan lau long hết rồi mo kha po kha lian thô lo lo ni kan dishwasher hi plate dry main mai chibula om hi nuama ti zoka bui thla ka ni ai chiang ve hi ni chuan tuna chuan kan lo to rice hi an suak nga chuan service ho hian ti hian service ho kan sil don ni food alak thei pek thei ti khan anon cham mal mai ni hi ti khan kan steam le bar mai asak khop mai he ti hian chum thar limang mai khan om le nga theya hei a thil tha box hi ti khan ai a to bala khar don he em sakte ti khan da phot la a pelai hi service in an pelai hi ka la lok don Espera. Paneer butter. 이거 쓰는데요. Green salad.
Pinay pa kayo rin sila. Oo, ulit. Ako ni ka. Dua itu kita dua. Kita dua.